masa taila atho me ma se poi tabira chu heng kan mamo nutrients kan lak lu te hi enge kan la lu tam lu tuka kan mangzo seng lawa ming chu daniel zui tlo nga ani a tun huna hian nutrition ti chungchang kan soidon ani a he ka video atang hian nakin zela enge diet ani ti te enge kan eilu ti te kan thil ei tura mu akoman lebela te lo ma nutritional information ti te lo ma chuang te chu hrethiam turin le kan diet kha umze nei le zol turin min pui thei don ani mo amain calories umze ti te po kan soi to amar chu chuang calories se chu enge an ni tak tia hi tun huna hian kan en ho don ani ti kha kan soi le kan soi ma sadu a chuan tun huna hian nutrition tin kan soi theinga hei kan ei tur ko ma te po kan mu thin emo nutritional facts ti emo nutritional information tiang te kan mu thina chuang te chu enge kan thil ei tura hian eng nutrition nge an nei ti kha kan thria ani tin calories eng zangen nei ti te kan mu thei ani amar chu kan lo phek thir mei thin ani mei theini tun huna hian he ka video kan en ho tur tang hian kan hrethiam thei don ani tin kan soi le du chu soi tur tam takoma han soi don chuan rei don tu ka video point en zo pe Hrelo mei theini chu wang chuan voina hi chuan kan hriat tur Paimawh chin kha han soi don taila atho me hmasa bera chuan kan soiang khan nutrition kan ti nutrients kan ti hi thil chinin a then thenga chu macronutrients kan ti le micronutrients kan ti te ani micronutrients hi enge kan ni tin kan ang hian nia kan ni tin mo cho kan ya hian om deuh vet kani chu kan ni tin chakna atana min pe thei tu te kha ania chu fats kan ti mo thau kan ti te protein kan ti le carbohydrates te ani mo chu an shephot te la atho me tin a dot lia chuan micronutrients kan ti kha mo micronutrients hi chu vitamin le minerals kan ti te ani enge an Paimawh ve thawa ma se tinge kan tiang kan mamo tamlo ani heng micronutrients te hi mo hetlaya macronutrients kan ti fats te protein le carbohydrates kan ti te atang kan mu tho ania amar chu a then chu supplement atang in emo damdoi emo multivitamin kan ti te emo ors kan ti te mo hydration drink kan ti te tangin kan la lu tel thina ni ti kha kan soi ma sadua tin heng macros emo micros tin kan soi to nga heng macros le micros te hi enge nutrients ti poina soi the boka nutrients te hi kan cell mo ka ma pon kan soi to kan cell chu kan vun te mo kan taksa peng sang te na na mo ni tin kan tho the na kan nun the na atan hia atana enge chemical substance poimo man ni kan taksa hian ei tur thatok amamo ani mo calories te kan mel ma ani lo mo kan taksat kan tana kan ni tin mamo ani mo kan ei tamlu tu ka wa kan mel ma lo ni ta te ani tho ani ti kha kan soi do masa kan soi tang kan dam kho chhuat nan te kan than len nan te mo kan taksa na lai emo khoi mo lai siam thatu tan te mo nan na min thlen thei tu laka enge min veng thei tu te ani ti kha kan soi le do ama kan soi ta kan khan kan endocrine system mo hetlai kan organ te khang ho ang zong den thataka nan tho thei na tur ta na chakna pe tu kha ani kan taksa hian heng te hi ama chawin siam thei lawa enge kan taksa hian thil siam chho anei rolin hengang nutrients kan ti te chu siam chuak ve thei lawa chu wang chuan pon lam mo kan ka atanga kan lak lu ngai te alo ni hlom ta ani ti kha chele masa taila atho me ma se poi tabira chu heng kan mamo nutrients kan lak lu te hi enge kan la lu tam lu tuka kan mangzo seng lawa kan manzo sen lo te kha taksa in nakina chaknan nakina ka man tan ti in thawa chan tira kan taksa penga khan ada tha ta mai thina ni ti kha she thal le taila atho me chuan tun na hian micronutrients kan ti the enge ni ti han en ho taila enge micronutrients kan ti te hi vitamins kan ti tele minerals kan ti te na then the anga mo vitamin po hian 2 years of the te an oma chung te chu vitamin B1 to 12 te an ni thawa betan om ve boka chung te chu vitamin A D E K kan ti te hi an ni tin mineral som paruk
an awm bawk a chung te chu en tin an calcium kan tih te chloride kan tih te chromium kan tih te copper maw fluoride iodine kan tih te maw iodine hi Paimawh em ani hetlai enge kan thyroid chakna function na tan hian a Paimawh hle ni tih kha hre thar le te latin kan iron kan tih te maw magnesium kan tih te phosphorus kan tih te potassium maw selenium sodium sulfur zinc tih te hi an ni maw hei tuna phon kan soi tang ringot pawng kan hrianga sodium potassium maw heng ang ORS kan tih tang khatiang ho ang an nei khan ya sugar te thlengin khatiang khan enge kan hmu thei ani kan ni tin kan lak lu thina kha alo tel vek ani tin chuti rual chuan heng ang ten calories ti tham an nei lawa chuti rual chuan kan taksa ta na thil Paimawh ve tak an ni ti kha hriat a tha awm e chuan tuna chuan kan buaina ber thin han soi dawn teila chu macronutrients kan tih te hi an ni macronutrients chu more fats protein carbohydrates ten an then sang le kan ni tin eya hian a tel deuh nge ni mi zo tia chuan maw heng pathum te hian chakna calories kan tih kha an nei vek a maw amaro chu an nei dan ero ai nang lo mai zo kan ni tih kha hriat a tha awm e hmasa berah chuan carbohydrates han en ho teila carbohydrates hi carbs tih te pawhin an soi bawk a chu keimah pawh ka soi tam dan ber tur ani tih kha kan soi le dua tin carbohydrates te hi chi thumin a then le thei ni maw chuang te chu enge hmasa berah chuan sugar kan tih chini kan tih an ni ta chuan lam chi thil thlum lampang chi kha ani ta chuan a dot le chuan starch an tih ani ta chu hei kan hriat thiam dan tur chuan alu kan tih te vaimim kan tih te an ni le ta tin fiber lam chi an ni le ta chu a lem te pawh ka rawn dah se langa fiber tam chi hi that em chu kan taksa hian entinge digest mo thial ral hi harati ni digest ni lovin kan pum chunga hian a awm re chu chuan min ti puar re ani mo kan puar re chuan thil ei chakna kan nei lo re don ani enge kan taksa hian kan pum chunga kan thil lak lu reng hi pai troi tur hian kan taksa hian calories mo kan tia kha hmang ral tho bok ti hriat a thaw me tuna chuan carbohydrates na thaw dan kan en ho le zoinga i taksa khan heng carbohydrates li mo glucose kan taksa ta na chakna kan taksa in lo leta glucose kan ti hi enge blood sugar kan ti nen khan thungmun ani kan taksa in enge chakna alak na ber ani glucose te hi rang takin kan kal emo kan ti hrawla te enge abet ma ma se khang kan man zolo kha thawa ain chan tir thin ani kan ti kha chuwang chuan carbohydrates hi kan energy hetia kan man mei thei atana tha me ani chuti ro chuan kan man zo le si lo kha chuan hetlai kan thawa khan in let le don tho ani ti kha hre teila tho me chuan a dot lia chuan protein kan tia mo kan soina sa protein hi masal thanna na Paimawh ti te po kan soi ani protein a hian gram khata 4 calories mo calories pali tho an nei ani ange protein hi sa kan ti te artui le thlai atang te kan la kan ni protein kan ti hi kan taksa mo kan taksa mamo amino acid siam tu an ni kan ti rol le kan ru atan Paimawh ani mo amino acid sungchang hi chu chichial takin kan soi to ani tin kan enzyme mo pui tu ani kan cell te na thataka tho tir thei tu ani tin calories nei ve tho ani angin mo chakna kan energy source tan khan kan mang thei tho ani protein te po khatiang kan man ral akha kan man banom chuan eta thawa in let don tho tina ani chu tuna chuan fats kan sei le anga fats ero hi chuan gram khata calories kwa omani mo chu ke alet vitamin calories sang an nei sang ve thung ani hei wang hi nia oil insum tur kan ti thin mo ma se fats thau kan ti hi kan khotur ani lo kan ti duwa kan taksai na mo tho ani mo kan cell membrane kan ti kan cell veng thatu ani ti chak tu ani kan nerve ti thatu ani kan tin kan hormone chulak na ber ani mo fats te hi tin vitamin A D le E kan ti te nge kan lak lu na konga nge min pui tu te ani an Paimawh hle ni ti kha kan soi duwa fats kan ti hi toy zong in soi te la thil mom kan ti chi hrim hi ani tuna han soi te la kan tel manang te hi mo khoi tang ngen la kan ti chon he ta thlai kha an han sor ta thlai sor te ani lo pon nuts te kha khatiang
macronutrients kan ti tang te kan an source choka chung an source cho tel hlang te chu fats kan ti te ani ta tin ramsa ransa tang te poin khang thau te kha aloin siam chuak ta thin ani ti kha kan soi du ani kan soi le du chu tun hna hian Paimawh em chu achunga kan soi ta ang te khi entin nge hei company emo factory a ten han chaw pola mo ti khan tel mang ten emo tel mang khelo pon han chaw pola an han kang ro ta mo ei mei thei turin an siam chuak ta thin ani chuang chu processed food kan ti kha ni ta ei mei thei in emo in mei thei in mo an peka khatianga ready awmsa khan in mei thei mo ei mei thei tur chips kan ti te mo biscuits kan ti te thlengin an niang chu chung te awang chuan calories anon nei sang ta mai ani ti kha kan soi du ani ka channel Minlo thlirsak thin tu te awangin lawm thu ka soya kan share them lo lai te chuan comment dang lama te lo zo che lu la ti khan ke ma pon video siam le dan tur idea te po ka lo nei pha ti kha kan soi le du ani Minlo thlirsak awangin ka lawm a her si sel na kong hi kan zot lang zel do nia